nupui pasal zong lai nula tlangwal te hian an ti sual fo thina chu mi tha famkim an zong thina ma se he khovela hian tlangwal tha famkim nula tha famkim an omlo in ngai dam ton na manga nupa hi nupa in sia mai chau kan ni chuwang chuan mi famkim ini big lo ti kha nang ma nge nin thiat kha chuwang chuan mi famkim lo ini a mi famkim mi perfect zong turi ni big lo nupui pasal izon huna mi perfect zong su he khovela an omlo chuai chuan ingai dam thei tur he hi chu a cheber po thlengila kangai dam theng a ti turang chi kha nupuya pasala nei tumla chutiang mi chu zongang che nupa hi in ngai dam ton na manga lang moi chop mai kani ma se kanin ngai dam ton hian kan lang moi chop thina kanin ti moya kanin kap eng ton thina ni